Zone Studio Cabinet Minister Dr. Vanlalthlana Neng za tak mai kan neya kan sha cheu angin department poimo tak panga achanga tunchumbi ka hian school education department noya zirna le azirtu tulak chungchang hi kanon soiwar de tu chuania tuna chon elementary zo ka hi kan concentrate ri don kan policy pon ni a elementary train kan chonanga annex atin kan chobek pek ton ani headmaster te kan ti chak to a headmaster te khan school kha asak da turanga sakani lawa asaka a chelu tu kani chon completion certificate sign lawa how to ten hena report turin rom hanna kan siama notification kan siama ni upatak tak to enge zirtil hei thei to lo khanom ve ni chak to vak lo enge ne tunlaya technology manga zirtil te alo ngai ve to sina thil tam taka oma chumia chuan ai kalla ka hi hemi kumchina chuan ngai na thiamna om theimeng em ti te ril ruwa kan neya chu dpn ar hian aron ngai to ta vek don tura ka ngai kan ngai chang mek ni social media meron be ya restricted tender tello tender pom lovin zpm sarkar avamak ve hanron tia tukin jinga ngei po he masar pakhat kal du lowa ai kala lalbok si lowa kan boilu tukti te report te umani zirti tulak chungchang khan Minister le ZPM English anelo to thu khai lo soya chu transfer in posting chungchang ka kan han soya a rules te po yen tar langa I kim changjok te pon mimal te pon kan chha du ni chuan chha tur omanga hemi chungchang a hian transfer in posting chungchang a hian ai kallak chungchang a khau taka kalpui in tumang hian transfer in posting a hian rules ang thapa kalpui in tumem